I story ah min post rawh ka tia a Instagram chawpin a delete daih. An fapa kem chhuak kha chhung inkhawmna ah khan a tawngtai a, Aw Lalpa misual tak ka ni a a tih lai te khan a pa khan uar em em in a lo amen kher a, a va ngeiawm kher kher tak a ngeiawm dawn e pa berin a hetia a lo tih te chuan tiraw pawm hle a nih kha a pawmpui hle mai. Speaker, He khawvel hi kan khualzinna ram a ni a, haw leh mai tur kan ni. U duhawm a, chuti chu hlamzuia thi thi lehlang kan ti thei mai ang em? Pu duhawm a ti hi Pu duhawm a hei mitthla rawn lang ta a nih chu. Hlamzui ho chu lehlang kal. Nan Mizo speaker pawh a tawngtai a, nilengin min thuaiin min beng ang che. A va hriawm dawn. A thuai anga beng bawk ang. An sual si. Thawnthu a ziak ve a, a sam sei mawi tak mai rawn uai thla chuan a dar chu a rawn vaw pha a. Nimahsela a vawn a lem lo va. An tia over tak. Kan chhiar nawn leh lawk aw. A sam sei mawi tak mai rawn uai thla chuan a dar chu a rawn vaw pha a. Nimahsela a vawn a lem lo va. Thu thiam dawn. A ziaktu hi thiam tlat. An veng kha an han fel mai mai. Tlangval pakhat hi a hmai a vung bur a, tinge i hmai chu an tia, biakin tler hma a thut kan in chu biakin tler hma a thut kan in chu a awmzia lo e an in chu na la aw an in chu na la hnek leh vak awii tler hma a thu na zawng hi fel an ni bik kher lo. Police a hmuh rualin a tlan chiam. Police pawhin a um nghal. An in um zel. Inah tlan lutin bathroom ah a lut nghal. Police in a um lut ve zel. Bathroom kawngkhar a va kik. Sang tuah tuah chungin ek chhuak leh zel pawhin um thin mi. Ngaw rawh chutia in um in chak viau chuan kan ekham te te ang a. Min um leh dawn nia. Ka hman alawm ti zual zual. Ka hman alawm. A nghal thlak e ka hman alawm tih kher hi maw a tul lo lutuk football an khel a an lamah goal a lut tlut tlut mai a captain pawhin tih ngaihna a hre lova a teammate te hnenah thai tlut tlut mai ang u aw thai tlut tlut mai ang u aw a ti tlut mang an ka mang a tih ang lutuk. Sangzuala, i chhe lo e, ka star lutuk che. Muanpui, kal mai teh, i pian te hi a fatu pian teng tung si. Sangzuala pian chu Sangzuala hmel tur a awm ang hi chu hriat tawh maw? Zu pawh ti thei ve zek. Messi jersey kha a ha ngun lutuk a, Mes tih a ha re vek tawh a, S i tih hain a tlan kual ve pup pup zel S i tih hain a tlan kual ve pup pup a nih ve thei dawn khu. Gym a kal ve a, weight gain a tum a, a ei teuh teuh a, a dul chiah a gain leh sia, a dulah stretch mark a awm daih buaithlak khawp a an pa ber a thi a an ṭah laih laih laiin an awmpui khi lam mi a lo kal a ka pi ka pu hi chawsum kep a ngai lovang tiraw lo ti chiah awii. A tak tak ni ta se thinrim a thinrim tlak chuan ngei awm aw sum kep ngai lo ve pu chu thi tawh a thi tawh ngai lo zu zuar pakhat pawh exercise in an check a a lo hriat lawk avangin a lo thuk ru hman vek a a check tu te pawhin engmah an hmu lo va. Beidawnga tukverh a an dah mai mai lai chuan a zu thuh ruk liter anga bur pahnih chu a rawn lum chhuak hlawl mai a zu zuar pa tih ngaihna hre lo chuan a kut zung chalin a kawk a mawl a mawl a mawl a a ti vak vak ringawt ramhuaiin a pui chiang a ngeiawm ngawt ramhuaiin a tih lum sak a ni chiang mai hei chu. I bialpa i va hlau ve an tia, hlau ang chu a dang hmuh leh harsa em alawm an tia Muanpui tak hi chu nula senior Muanpui har ve thin e, hlau ve tur alawm bialpa te chu maw a chang te chuan hlauh tih ah khan zah tur a nia. A ngaihzawng nei kha a la fuh bawk a, phone a a biak pawhin a be uluk thei tawp. Zan khat chu a nun a lo hre fuh a, a room bang chum rik dawp dawp pahin, Zorem hmeichhe i tawmpui elaw? A ring tel lutuk lo uluk thei ve hle nih dawn hi. Bialnu thar a nei, a hlui kha ban a duh si. Tawngka hrilh hreh avangin lehkha a thawn. Eee pa lo ve. A lehkha thawnah chuan patla bukna lem a ziak a, lehlamah a bialnu thar hming a ziak. Eee ui lehlamah a bialnu hlui hming ui a bialnu thar kha a buk a ti rit zawk a a hnuaiah hawrawp puiin. Mene mene tekal upar sin tih kha ziak tel thlap ui zei a common lo lutuk inhrilh dan tha deuh a nih hi tiraw a tha em mai. Upa pakhat pawhin thu a sawi a, a sawi zawh chuan chairman in hla a thlang a, hla hnuhnung kan sak zawhah thu hriltu in Lalpa tawngtai na in min ṭin se a ti ta daih mai si a, hla sak zawh hnu chuan pulpit atangin upa chuan Lalpa tawngtai na an sawi ta a, a zam deuh bawk nen a laklawh laiah a theihnghilh ta, a ngawi vung vung, chairman a rawn tawng chhuak rauh a. Pui huk ang. Enga tinge pui huk ang hi tih te hei. An pa vana min sawi a chuan an sawi pui huk dah. A buai thlak. A buai thlak Lalpa tawngtai nena thin huk a ni. A nuihzat thlak ngawt ang ro a. Tiang hi chu thleng ve leh chawk ang. Inhnawlna ah chuan a la na ber ang. Mipa ka duh lutuk che a, min duh ve em? Hmeichhia, rawng dum ka ngaina lo. Tiang deuh hi hmanah kan chhiar tawh lo. An na ve ngawt ang. Men daih zawk alawm chu rawng. A men ka ti keipawh rawng dum hi. An thinchhe ve mai mai. Ar a vulh ve a, chaw a pe, an inchuh an ti bu leh thin. A thinin a tuar ta ngang lo. In line ru ti deuh tuar. A ar te hi in line duh ngem aw. A ni duh hmel e. Ni duh hmel deuh deuh hi a awm thin a. A hit. Hla chang a sawi ve a, a sawi uluk khawp a, khawvel ni hi comma a ral hunin comma semicolon ti deuh thlap thlap zai tui a har reng mai nula senior muanpui tho kha ania a ni leh hrim hrim ang. Ruah sur deuh seng seng a, a hun chiah tih ni awm fahranin a bialnu kha a fawp a, an inrin loh lai takin ring zet maiin check a rawn tla ri bur mai a, a phu nasa lutuk a, a bialnu hmui atangin a chal thlengin a liak chho duai a ziak tawp thiam thei e nuam a ti tho ang a ho emai lawmpui awm tiraw. Nula hmeltha leh sexy pian nalh ve deuh kha a bem ve a, a duh ve tan tawh tih ah chapchar kut lady atana vote thei turin an chhawp chhuak hlauh mai. Chuta tang chuan a message pawh a reply tha duh lo nghal e. Kut lady atana an thlan chuan a be duh tawh dawn lo tih a hre si. Khawngaih takin lal hming a nia hi lo vote chu tiin a campaign chiah chiah a den em a ni tan chuan tiraw a hnawl hmiah a nia tiang mi hi an awm ve ang mi pakhat chu inchhawng sang lutuk tak atangin a zuang thla a a ding chat a a darah a malpui a lawr det a nasat hmel lutuk a darah a malpui a lawr det a hliam lutuk a nia. Sangzuala zu chak tih ti khawchang eh ngaihnawm ang. Zing dar thum vela beng bula tho si vi hian zing zu a rawn ti vang vang a, ka han tho. Kaithlep slipper hlui tawh lam bulin hmai phei turin ka han phei a, slipper ri chuan pek khat pek khat a lo ti a, a ni duh hmel lutuk. Pum lamin sound a lo siam ve bawk. A khuaer a lo tih ruih ruih tawh hi chuan in loh chu har tak a ni, a va dik dawn em! A turin a tur tawh a ni. Aw. BA a zo hlut chu Sunday School zirtirtu ah an la thar a, a pawl atan pitar ho an ruat sak a. Pathian ni hmasa berah chuan pawl chu a han dah a, keini chu semester system in kan kal ang an ti ngei a. Eee over lutuk an hrethiam miah lo ang a. Pitar ho bulah nia tih dawn maw. Ruah sur buan buan laiin an inkhawm a, an tawngtai rual chu inchung rangva a beng thleng si. An zawh fel tawh leh tawh lo chu chairman in a hre thei si lo. A hmai hupin a kut zung tangkar atangin an tawngtai zawh leh zawh loh a en ru dek dek a. A nui zet thlak dawn, mipuiin an lo en thup tawh. Thil ni thei A ni dawn lutuk. Tik bar a khaih lo lo Kei pawh ka ti zia lo. Thil dik thei deuh a ni. Sar khawi khua nge in nih kha a va tia. Lunglei lo ti. Huat thu suh a. A khuarem hi sangha ṭin in ti mi? In ti mi? A khuarem hi sangha ṭin in ti mi? Nghal A sual lutuk an sar hian ilo nang a beng ang an lenna ah chaw an lo ei mek vawksa an lo hmeh tawngkam tha in u duhawm chaw lo ei ve la an tih chu a min sawm na lo em mai ka tang na lo mai ange a min sawm na lo em mai ka tang na lo mai ange a ti a ti thek a a ei teuh tawngkam thla an sawm na khan sawm na lo lutuk a ei daih hei sak teuh an kham loh phah hrim hrim ang a heh hmel sia tiraw a ei teuh doctor in a pawi khawp mai in rawn tlai deuh a ni hei aia darkar chan ve tel a hmain lo thleng ula kan inchhan hman ang a ti chu. I thaw ve anih chu an accident na minute 20 pawh a la tling lo ti deuh hrep thil ni thei deuh a ni aw hei aia hma in rawn thleng ula chuan kan chhan hman ang a tia mahse an accident na te pawh kha a hla a ni ve thei a umm ngati maw i bialnu chu i then a mi zingah a tin seh a ching lutuk a kha ti. A hau e, chutiang mai mai te chu a ke tin alawm a seh thin. A rem dawn lo lutuk ke tin seh tak kha chu maw zawng a ni mai zawng. Then tham point kha a tling ve tlat thei chu. An thian thumin an ram chhuak a, an zinga pakhat a thi ta thut mai. Pakhat chuan, Khua zual ko nge i duh heta lo awmpui? a ti a, Ka duh lo ve ve! A tel lo pawn kan awm thei tho lo, haw san daih ang! Ui den e! A ti rap thlak mah mah a ni. A tel lo pawn kan awm thei tho lo, haw san daih ang zuk ti a, a rap thlak lutuk. tuk kei pawh a nghak tu pawh ka ni duh lo khua kal pawh kha ka ni duh lo ka duh lo thlan tur awm lo tur thlan tur a awm lo hetah hi chuan maw a den ve ve pasawn tlung chu hei ngei hi a ni a thar lam sar sar ania aw vawiin ami a tia post a Lalhmingmawia nghal lutuk hian a comment i lo mutpui ringawt ang e. A mutpui dawn chuan mutpui tur ngah dawn vel e. Mizoram Legislative Assembly vawi rukna member te intar kha a en vang vang a, sexy lo hlawm em mai zu ti tawlh a. A let hrim hrim a nih hi, heti nge ni thil intar ring ring a sexy lo zawn aw. A ming sexy nghal tawp amah kha maw. Khaw pakhatah pawh khan an khaw Golden Jubilee an hmang ve a, an khualzawm atan Minister an hmang a, an host in thusawi turin khualzawm i lo sawm ang u tih turah khan khual zahpui awm a ti palh a minister chu a haw tau daih khual zahpui awm i ti awm ang lo ve bawk a ni rap awm lutuk. Nula senior Muanpui pawh a tleirawl chhuah hlimin a hmai a bawl nasa thei khawp a, a mittui pawh a luang hlei thei lo, a sawt thla bo bo zel an ni dawn chiang lutuk keipawh ka hmai awm thin dan ni thin ka hria lo hei chu. Kan Sangzuala pawh hi Pathian nia sut a hak tawh chuan tlaiah a rui ngei ngei a inhmeh e Sangzuala nen hian a inhmeh lutuk. Profile ah tel ve a, tun kan inhnek hi nikuma ka thianpa boral ta, Rinzuala tan ka hlan e a ti ve ngawt a. An han inhnek chiah chu ani pawh an lo hnek hlum lo chauh tih mai mai chin chu inhlan chi ni lo profile tak hi chu tiraw tu pawh khanin a fanu tan a hlan a mahse a hnek chak lo rala khan hnek chak lo daih tha ve riau. An VC tlangau kha a uang ve reng reng. Ration chini a awm chuan Pu Zoramthanga aw angin a puang a. Buhfai a awm chuan Pu Duhawma aw angin a puang kher zel. A nuihzat thlak dawn ve. Enga ti kher nge le. KS pahnih pawh kha an piang thar ve a, zaikhawmna ah pakhat zawkin, Thiannu, nangma thil ropui kha thlang rawh, a ti a, a thiannu chuan, Ka duh bik lo, i duh leh nangma thil ropui kha thlang mai rawh, a lo ti bawk. Hla dangin hre thlawt lo maw ni le, in mak dun lutuk. U duhawma thau lutuk pawh kha scooty a khal ve a, a lo hmu tu ten thu chungin a kal emaw an ti a ni duh mai tha ui a ni dawn thu chungin a kal nuam sam scooty te kha chuan a thut Hei a thut hliah hneh dawn lutuk a maw ral atang phei chuan a chung lam atang chuan a ang dawn lutuk a nia bus ah khan mihlim bulah a thu fuh a ka unau hrem hmunah a ni i kal dawn ni a tlai hma hian in ngaihtuah chiang rawh a lo ti a ani chuan khai aw ka chuanna tur bus ka hai a nih chu a ti a a chhuk daih ngaihsam lutuk. Chutah hetiang hi keipawh ka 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 face duh ka hmachhawn duh vak lo a nuam ka ti lo tiraw tiang ching ho hi an den e a zahthlak duh. Sumdawnna tur a vang tawh sia a thiam thil hmanga eizawnna neih a duh bawk si broken english zirna a hawng a awm ang lutuk a thiam thil hmanga eizawn. Chu pawh tlem te chu alo thiam mai anga aw man pawi dawn tak amah kha a che ui thang ve hrim hrim a a under pen a sawr a a sawr bung palh uiii a mawih awm chu pa fa hian in an luah thar a fapa ka pa thla hrang an awm i ring em pa. Intihuai fahranin ring teuh nang nga tinge min zawh a? Fapa, Kan awmpui nuin kan inah hian thla hrang a awm a tia. Pa, I thawmhnaw khungkhawm rawh. Fapa, Nga tinge? Pa, Awmpui kan nei lo. A den tawh. Awi! OMG van den tak ve. I account lo screenshot lawk teh pawisa nei lo angin ka insawi laklawh tawh a eii inhmuhsit na chu inhmuhsit na chu pen a dil thlawt ngam tlat a dil thlawt aw a nei lo thang tih hriat pui thlap sual e a that chhe ve zawn zawn khawp a a thianten leng turin an sawm dawn a Sangzuala awm em an tia a nun thutthleng seiah. A mu thlan a a inbual mek a lo tih teh hmak chu a hnathawhna a thlan lo hrim hrim. Thutthleng sei a thutna ah. Aw thutthleng sei a a mutna ah zawk. Thutthleng sei ah a mu thlan a, a inbual mek. A nu reng reng pawh hian a zep pui lo. Sangzuala hi chu aw Sangzuala hming ni hi chak awm lo e. Comment ah pakhat in kan VCP ni Sangzuala ni nia aw rawn ti nia. Sangzuala hming ni hi kei chu ka chak lo reng reng fa ka neih hunah pawh ni miah lo ang. Ka hmu khaw lo vek tawh. A tum lo deuhin tawngkam a lo hmang u chhuak deuh nge ni. Tha taka amah chhangtu nula a ti thinrim ta tlat mai. Nula, ve khang lang a che, engmah i nih lo kha. Ka thlalak like tu mi sanghnih chuang zinga pakhat ve mai i nih kha. Tlangval, nang pawh thlalak ka like sak mi sangthum zinga pakhat ve mai i nih kha. Ehe! An inhnial tawk. An in, an in draw. Sawi ngaihna pawh awm lo hei chu in draw lutuk. In ngaisang lo tawn hle mai maw. Bus ah a chuang ve a, a laia kalna zawn tlar hnung berah a thu a, kawng chhukah bus chu a brake thut, han vawn mai tur a awm si lo, a laia kalna a driver bul thleng rawkin a tlan phei a blank phei vek dawn sia driver va su dawt dawn ni a ni duh hmel lutuk. An kohhran member an tlem ve hrim hrim. Inkhawm kaihruaitu Zava, Tantu Muanpui, Khuangpu Zava, Thawhlawm khawntu Zava leh Muanpui an indaih lo. Sunday school zirtirtu Zava, Thupui hawngtu Zava, Keyboardist Zava, Zaipawl member Zava leh Muanpui. Conductor Zava Zava Muanpui nga tinge Sangzuala inkhawm lo leh ṭal a ni. Sangzuala tel ve awm tawh a inkhawm lo a rui a nia coat suit a ha lawm coat suit nen a rui a rui dai member in tlem tawh nen aw a la inrui san zui Sangzuala lan loh hi chuan a rui bo a ni mai. Muanpui thi hul tawh pawh khan bial patleirawl te a nei a, thi hul lo anga lan a duh sia, thlatin hun bi neiin a sik thi ser ser zel thlatin hun bi neiin a sik thi ser ser zel chuan chuan a bialpa hrilh ve thin tihna maw ni le buaithlak thin ve aw a. Tinge i pi thi chu i va sun lo hmel ve a an tia a crying box ah sawn ka thu lo ber tih ka chiang em mai a thu dan indawt in lo tap vel mai mai teh se ti deuh tlat a sual thlak a ni thei lutuk ang ni ve e crying box ah hi chuan a thu thu an thu ve deuh thin ang maw buaithlak em. Engatinge tual upa thlanna ah khan i tlin ngei kan lo rin nen i tlin tak loh mai le. Nia, han ngaih mai chuan tling ve tur a ngaih chuk a nia. Englo a ni, nilai zan inkhawm lir han nghing det ah khan tlan chhuak hmasa berah ka tang pek a, kha kha min an lo hre kar ni tur a ni, lir nghing case a ni ber e. Tual upa tlin lo chhan chu lir nghing case a bawn thei e, a tha thin e. Police excise leh IR hriat hran dan aw police lukhum sen hnar sen excise lukhum hring hnar sen IR form tial hnar sen a lawmawm lo e an ngaithla dawn a nia awi a ni duh hmel a. Lukhum sen hnar sen hi a bawn dawn hle. Pek duka leh Remputa te thian dun pawh kan motor servicing ah an rawn zirtir thin a, cheng za chauhin a nu bulah zanga a dil ziah. Cheng za chauhin an va zirtir ziah mahse a nu bulah chuan zanga an dil ziah true story. A bucket money te kha ngai ve lo. La side a tha rem rem hle. The pit stop lung lei rawn ti ve ziah aw. Mumang sawi a hrat lutuk a. An khawhar in riahna a thian ten zanin chu a sawi leh dawn ve leh tlan san vek ang u an ti an sual e. Meilum an ai ta chu nizan ka mu ang chu a ti tan chiah tih a thian te chu an tlan darh huk a a um ve nghal a tlan muang ber ram an bet a a hrilh zo hram. A mak e an ning ve ngang a mu tha thei lo mawni le engati nge mumang a van ngah theih bik em em tiraw mut mumal lo hianin mumang tam deuh kan mang thin a pawlh nuai tiraw aw a mu chhia a nih dawn hi hepa hi. Chawlhni tlai zu rui leng an intibuai a, an inphek sual nuai nuai a, an thian ho zinga a lian leh chak ber. An innghahna ni bawk chu a sirah kuang kuahin a lo thu ngul a, e a thian ten tinge min rawn pui ve lo tiin an chhuah chhal a, ani chuan ka thin a rim ve tlat lo zuk ti tlat a a ti chiah a pawi a sawi ve tlat lo maw ani chu a lawm a lawm a thin a rim lo a ngeiawm dawn em e thian chhan thih ngam nun chu nei lo ve khawp ang he paliana hian awle tikhan tun tum video chu kan duh tawk rih phawt ang video hi kan khaih lak. deuh hlek dawn a chhan chu tablet a fiamthu awm zawng zawng leh engkim in rawn thawn ho zawng zawng kha bo vek ta a nih chu chuanin thla hmasa may may thla tawp lam atanga in rawn thawn ho zawng zawng kha a bo vek a chuan khata in rawn thawn kha in whatsapp ah te in phone ah te in la nei chuan min lo thawn nawn leh ula kan lo dil nawn leh cheu a nih chu engkim kha bo vek nih chu kan nuih sa ang te pawh kha maw. Chuanin kan khaih lak loh nan min lo thawn leh chur chur ula chuan kan lo nui leh chur chur dawn nia kan lawm e min lo ngaihthlak sak avangin bye bye.